Thalai ho in riah kalpui ah min ei min kalpui dawn a tukin ching chu mahse breakfast an ei hmasa phawt a nih hi dar riat an tia tunah hian mahse dar kua rih tawh a Burma standard time in an che a hei Indian standard time nen pawh eng nge a inang maithei Sangbawi leh Site hi hetah hian Pu Kima. Hei chhuangan i helh haw leh i tho thei i mu thei lo ni chu min ti char char a zanpiau an ei leh te te dawn. Hi a chhin eng hi Thangbawiah a ni a chhin eng ah hei upuia te he ti lai hi Pu Kima ve tho Pu Kima chu. Rih kal turin thalai thalai min kalpui dawn a hei kal mek a ni. Tihian World Cup an en pah anih chu eee khaia pawn khawp mai tunah chet sual paih chuan World Cup an en a tlan pahin two wheeler in an ti dawn nia en ang eee kei chu ka phone te chuan hmuh theih loh sil lutuk. Rihkhawdar khaw chhung kan lut dawn chiah a ni e tunah hian hnung lamah hian an lo la tlan a eng emaw zat tunah hian helam zing dar kua leh minute sawm vel a nia chuan khu lam tan chuan dar riat leh minute sawm vel ni chu India lamah chuan eh aw minute sawmhnih vel chu. Tah hian kar khat ka cham tawh a inkhawh hian lunglen thlak reuh khawp mai. Ral tlan nasa lutuk a khua pawh reh rei tawh mai. Rihkhawdar khua ah a ti lai hi ka hre thiam lo deuh. He ti lai khian Eh saw rih dil chu tel a lang tawh sa tiraw awi va dum kek kuk ve chuan rih dil chu dah leh chiah. Rih dil rih dil kal dawn a ni rih dil hnungah thangkawi a lo tlan bawk a. Thleng tep e mahni ka chuan a lun thei viau si zet a chuan ka hmu sang ve chu. Thleng tep thleng tep e aww a lang ta hung mai dam dup mai dum kuk mai chu. A goal a la ti hei enge inkhel pawh ka Maw Morocco chuan khawi lam pawh ti goal tunah khan Morocco in an pek bawr ve ve a one all a inpek na hi ropui em em World Cup en duh bawk si ti hian an au vak dawn se remchang chiah tawh bawk si lo. Tui lian te kan dai kai deuh zuai nih kha kan thleng dawn e a kam kan thleng dawn e. Saw thian te an thleng tawh a dang. kal chuan tiang lai zawng zawng hi hnim vek a heiha. Tihian e khiti te khi dawr te an hawng leh ngam tawh a ni maw aw awih awm loh kan kal lai khan a va a a lo deuh lai khan maw buai zual deuh lai khan nih vang aniang aw chuan. Chuan an kal dawn ni wow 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 umm kim teh em chhuak ang khawnge a kal ta president lo thleng mek a ni. Hotu pa lo thleng e. Hei vawiinah hian ri dil hei kan kan kal lawk a chuan chutah chuan an lo tifai mum mum mai a. Enge hei hi tute nge a tifai tute enge an tihfai chhan tih te ahh khawi atang nge a tihfai na tur tih vel hi enge sum leh pai vel hi ahh dawn te an nei em tih te kan zawt dawn a ni i lo tunge i nih ka pu min lo sawi sak la. Aw nia kei hi rih ah tual chung tha lai member ka nia keini Mizoram ah chuanin YMA an ti ta keini ah chuanin RLYA an inti a chu chu tlawmngai pawl ina ih Sum leh pai pawh lo mahni tha seng a hetia ih va ti fai hi kan ni tawp mai a ni. Aw mahni sum leh pai seng in a. Aw. E in in khawtlang ah RLYA sum leh pai. Aw. E ui ha a nih chu ti hian in ih in ti fai kum khat ah vawi engzah nge in ti fai thin? A vawi vawi li vel hi chu kan ti fai tlangpui a hnim sam tak hi chu maw. Aw. Chuanin A tun zualpui hi chu kan ti fai deuh reng tho. Oi a nih chu a va nuam tawh em em ve. A nih chuanin i inhim tawh ami, in zalen deuh tawh ami? Sipai an awm em? A sipai tak hi chu sual sipai hi chu an awm lem lo. Aw sipai an awm lem lo a, chuanin in zalen ang reng a. Zalen deuh chuang si lo ang deuhin a ni a, tam tak kha chu an an ral tlan a ni lo ami? Aw tam tak hi chu ral tlan chu an awm ve tho. E e e a ni tak chu. Aw ni tak chu tiang tlawmngaiin in a tlang chhuak khawp mai tih nan maw heng ho zawng zawng hi. Aw tlawmngaiin kan a tlang chhuak khawp mai. E an ti ropui khawp mai hei han zir ila tlawmngai ngaiin an sang fai a. Aw. Hnim samna khawl pawh hi mahni ta ta ti hian kan thawh chhuak a. Aw ni chu. Chemtum neiin chemtum kan keng a. E ui ha. In van nei che em em ve samna khawl te hi e kha in ti ropui tawp a nih tak chu a nih leh maw tun hunah hianin ih ram pawn lam atanga tlawh tu te maw foreigner tih vel Mizoram lam atang pawn an lo la awm ve reng em? Aw an awm ve reng a nia e an ni tin hi an awm a ni mai chuan zan te an riak ve thin tho em tiang lai velah hian helai ah hi chuan riahna awm em em tih lo a an riak viau lo aw khing khing te khi a riah thei tawh lo tihna a ni maw aw a nih chu a nih tak chu awle a lawmawm lutuk e aw a lawm lutuk e. Aw tunah hian hei lawng chuang turin an buatsaih mek a vai hian an vawi khat chunna tur a nih hmel a hei an phur khawp mai. Life jacket vel an buaipui a ni e. Khi lai lukhum eng khum khi conductor taxi a ni a. Contractor in a zui dawn a ni. A tlak chhiat lai ber a ni tun ang chu. Tuna tur hi a zau tha ve khawp mai. Hei a ri rei khaw nei tu te tha lai hnatlangin tihfai nan nei mek a hei an fel hlawm khawp mai. Chawnpui pawh par mawi khawp mai. Chu ti lamah kawi chiah an awm bawk a ni. Tunah kan chuang tan ang. Kan chuang tan dawn a ni. Hei ka hlau ang em ka hre lo a chuan chhung a rei viau ang em ui kei chu ka la chuang ngai miah lo ka hlau a a khawng ang em a tui. A khauh em? Khauh lo e. A nuam i ti dawn tuk vawi hnih chuang dawn. Oi khauh mai lo. Vawi khat maw? Chuan saw lamah vawi hnih teh a. Ehe. Oi. E ka chuang tawh bei nawh a. Ka chuang tawh. Ei lo atangin maw? Khawi nge tahan mi? Kan chuang e. Sangbawi te, Sitei te, Kima te, Ngheta te first trip kan chuang mek a ni. Hei nuam kan ti khawp mai. Tunah Thangbawi nen kan interview lawk ang. Hei tunah hian ahh EMC thalai hruaitute zinga mi tlangval fel tak mai Thangpuia interview tawi te kan nei dawn a ni Ridil chuan pahin hei a vawiin tukin chu Ridil ah min hruai a lawngah chuan pahin ahh kan interview lawk dawn a ni ahh. Eng eng emaw te kan han sawi dawn a ni. A nih Thangpui, tunah hian eng nge hruaitu ah hian eng nge ni tunah hian nihna i nei mek? Kuminah hi chuanin Assistant Secretary ka ni. Aw chuan Saipur Conductor Conductor kha i ni bawk a tiraw? Aw aw aw. Aw chuanin a nih leh tunlai hianin thalai te inhlim hle mai a, i eng nge i nunah Pathian ngaihthar leh zualna dang i nei em? Eng nge? Thalai te tan hianin sawi tur a tam a. Pathian hna i har i ti em tunlai hian thalai te tan hian a har bik a ni hria em? Tunlai hianin hei thil dang dang hianin kan rilru hi kan rilru hi a luah awlsam em em mai a, ah thil dang hian min nei hma em em mai a, Pathian lam han hawiin han bel ve thin mai la, ah thil dang hian kan rilru a nei hma em em mai Pathian hnaih hi tunlai hian thil harsa tak niin ka hria tih fan fan a ngaiin ka hria tikha kan sawi dawn chuvang chuanin Pathian hnaih tur chuanin keimahni pawna ah tih tak zet leh Duh ngawih ngawih na nen na Pathian lam kan hawi hi a pawimawh a ni tih kha kan sawi duh. Tih tak tak na nen lo chuanin Pathian hi aw a lo hnaih tak tak thei lo tih tak tak na nen a Pathian kan ber kha a pawimawh in ka hria. Hei ram buai in lo ni ta, in ram te buai em em ta, then tam tak an ral tlan ta. Chutih karah chuanin ahh. Ral khat atanga lo ngaihtuah chuan maw hei Pathian an mamawh ngawih ngawih ang a, an nunna tui hal ang a, thlarau lampangah ah tih ang kha thalai hei a tam takah hian a awm bik vak chuang tawh lo nge chu chu Pathian hi kan mamawh leh zualin i hria, kan nunna tui hal leh zualin i hria ka ti lai takah khan i hmuh dan han sawi chin teh. Ah khatiang khami zawnah chuanin ah hei hun hun hungah chuanin tluksanna te Pathian ngaihsak lohna te kha. a lo thleng dawn tiin kan Bible khanin a sawi a. Kan ram buaina avang hianin Pathian lamah hianin chuti viau chuan kan tlan phah chuang lo a, amaherawh chu ah Pathian bel Pathian duh tak tak te pawh chu chumi karah chuan an awm ve tho a. Kan ram buaina hianin chuti viauin kan Kristian nun chu a siam tha chuang lo in ka hria. A ni ve thei tho mai thei hun a nung a nih tawh zia hi a lang chiang tawh khawp a, chuan chuanin ah thei tawp a tih fan fan hi a ngai leh zual tawh a ni tiraw a hun hi maw chu chu a pawimawh tak engkim in tih apiang Pathian ropui na tur ni rawh se tih a tih Pathian ropui na tur a tih ni rawh se tih a ni a chuan chuanin kan eizawnna pawh aw kan eizawnna ah pawh. Pathian thu khawiah kan va hrilh thei lo a nih pawn tiraw? A tiang khan kan eizawn a hmun apiang rinawm taka kan awm kha Pathian duhzawng kan tihna kha a ni mai ta. Le a lawmawm e, hei lehlam pang kan han thlir kual ve leh lawk a. Le hei ti lampang hi kan kan thlir kual ve sang pawih a ni leh tunlai i rilruah eng nge awm hei tu i boruak in boruak te nuam bawk sia in hei inkhawm boruak te kha maw thlarau boruak te kha a zalen a eng nge mawni har tharna emaw englo na vel te kha i nei em? Khatiang va har hluai ang kha chu ka nei lo a mahse keimah hi ka hlim ve tawp a nuam ka ti tia mi an chak kar a lo awm hi a nuam. Tawngtai tam na nana chuan keimahni kan hlim a chutiang deuh chu ni mai. Mi kan thu tak ve lai lai lai. Hei a then an chhuk a kei chu chuang leh turin min la ti ni chu ka la thu a hmun ka la nghak a hmun ka la nghak ah hei a rawn inhat sap sap ang a ah kan hotupa te ho in a thuah ngei a kan chuang leh mek an zu bang sawn ti lai a ilo te chu kan en chin ang ah. Le. Awle. Miss hi enge helam Burma lam i hmuh dan le? A nuam ka ti khawp mai hei in fel hlawp bawk sia thalai te an lo hlim bawk sia an inpe bawk sia ih ka lawm em em a ni tin min lo sawm ve leh duh thin hi hei vawi thum ka lo kal na a ni tawh a. Tlam chhawl chang te i nei em? E thei ka puar thei lutuk a eitur min chhawp hnem thei lutuk a ka ei sen loh e tin kan lo zai hah bawk nen khan maw. Pum te lo ha a, ka lo ei tam thei lo bawk nen khanin ei sen loh tui tha tha min hlui a, ka lawm em em a ni. Umm keini pawh kan lawm. Hei tui te lo lut leh nghal. Tui lut Awle kan miss hian in hei lawng chuan hi a hlau deuh a. Hei tui lut thei. La awm lo maw? Awm lo e, a tlem tham a maw? Chuan engtin nge i program kal leh dawn? Ah program hi hei ah Pathian zarah ka nei ve neuh neuh a, thil zirtir training tih te skill training tih te maw ah kohhran hmeichhia lampang te pawh hian min rawn sawm ve thin a tin ah rawngbawlna tur hmun dang dangah te pawh ah a la awm ve a ah mahni tawkah chuan ka buai ve neuh neuh. Awle. Keini pawh kan lawm hle mai tun tuma kan sawmna min ngaih pawimawh sak avangin kan lawm e. Lawm khawp mai. Tin maw kan sawi leh duh chu maw ah hei kan hun hi ah khawvel hun hi hei an nung tawh lutuk ta ram thenkhatah chuan an indo an indo a nasa takin an indo nasa a chuanin amaherawhchu chu indo ve lo ram ralmuang ang te aniang phei chu hei Burma ram te phei chu ram buai an ni ta. Mahse keini Mizoram te chu ram buaina leh khatiang kha engmah kha kan hre lo ta. Mahse ih thlarau indona hi a nasa lutuk thung a, chutah chuan chu chu kan hriat a pawimawhin ka hria a, ih eng nge kan thla muang kan hahdam lutuk kan inthla dah lutuk thlarau lampang kan inthla dah lutuk hi Setana thang hlauhawm tak a ni tih hi kan hriat a pawimawhin ka hria a, chu chu ka sawi tel chak lawk a maw rawn sawi tel a nih chu. Bye bye ru. Hetah aw. Tihianin kan miss hi Tiau EMC EMY Local Evangelical Methodist Youth ho in rih ah kan kalpui a lawng te kan chuanpui a ni hetah kan. Hnungah hian kan President te ho te an awm a ni. Awle kan lawm e. Tunah EMY hruaitute zinga pakhat kan kawm ve leh lawk ang. Nina, Anu, enge ri hrui? Enge ri kha? Ka lo record tawh bawk se. E, aw, kan kawh thalai hruaitu zinga mi pakhat hi kan kawm lawk ang. Tunah hian thalai member engzat nge in nih? A member a hi ram danga awm te khawhmun nghak chiah lo te nen chuanin zahnih kan chuang ve hratin kan hria a, a hmun nghak hi chu kan hnih thum viau lo a, member hrim hrim hi chu zahnih tha vel kan ni e, zahnih sawmnga kan tling chho vein kan hria. A nih leh thalai lampangah rawngbawlna te a harsa em tunlai hi a hrim hrimin in boruak nen. Ahh keimahni hi chu Pathian zarah ah kan buai rih lo a tun dinhmunah chuan rawngbawlna chu ah a pangaiin kan la kal thei a amaherawh chu ih khaw thenawm leh hmun danga kan kohhran puite hnenah hi chuan rawngbawlna a va neih viau theih lo a keimahni local bikah chuanin kan rawngbawlna ah kan la chhunzawm ve zel thei e. Tha ka tih deuh chu maw kohhran dang kawngpuiah khan zai zai pawl tur khan an lo sawm chauh a kha kha mak ka tia in inpawh in van inpawh em em kohhran te kha ka tia maw khatiang khan an lo sawm in insawm tawn thin tihna a mi. Aw ah kohhrana thalai bik te hi ti hianin ih kan in kal tawn thin a an ni an lo kal chang a awm a. Tichuanin keini kohhran dangah zanah va inkhawmpui hi kan nei tawn thin a ni. Aw, a nih tak chu a inpawh hle mai, a lawmawm hle mai. Umm, awle, engemaw ni han sawi duh leh hei nei em? Awle, tun tumah kan sawmna Miss Maremin min rawn ngaih pawimawh sak a, kan lawm hle mai a, solfa hi kan zir hi kan mamawh em em mai a. Solfa thiam thalai zingah kan awm mang lo a, tichuanin committee in thu chhuak angin Miss Maremi kan han chah chhuak a ni a, kan lawm hle a ni tih kha Miss Maremi chungah kan lawm a ni.